Mabika thon thu da khom channel lo ngai thathin tu te chi bai le vek ule PIALRAL KAWNGKHAR PASALTHA TAITEA bung somriat le pasari na ziak tu RT Hauzel sai khum lalpa ral singa chuan PASALTHA nging lovat ne na chuan tun trum chu kangai da mang cheu in hiam te chu in ho pui theangem a han ti dam duama PASALTHA nging lovat chuan phok zeta lalpa chu han melin a be sei lo le rin lo lutuk maya chu tiang tong kam a han chak chuak ta chu mak po ati kheramai chu ta ba nuai mai hian o ni e kan lom lutuk kan in chom ho thei mayang a lo ti ngal thuaya ral singa chuan chu ti ani zongin khua in tlai ma hian chuak ta ula chempui bak chu hiamero in hon thei lawang ka thu cha cheu ang khan tun nuwa zong kan kholam hoin hiam in ron lek le to tur ani lawang kan tang wal ten ria chofai an ron pe ang chewanga in chuang hal mai don nia in thian te ruangero helaya kan phum mai angai niang chu in thian te ruangero helaya kan phum mai niang chu in chunga zangai na kan lan tir ti po hi hai hau suang cheu a han ti chuan PASALTHA nging lova chuan lom thu soi mol chungin lal in chu a chua san sui tanga la chumi nu chuan sapholal fapa chu an kolut vele a ani po chu an lo soi khom to ang bok chuan an ngai dam thu te chu hrilin an kholam hoya hiam lek to lo tur chuan in tiam tirin ral singa chuan ole tuna song itlang wal ten wang mun tlang wal ho ruang sophum sela chumi zo in kholama chuan in hodon nia nangero lal fapa ini angin lal ina hian ilo chol ha damaning chu I farnu tenet a hantia lal fapa po chu alomin mi huai sena ni ran lem lo bok ne alo hlau thong em kha ania ma se abe sei phak hau lovin an chua zalen don chu ani sia chu tiaro te an han rel fel nu chuan oral chinga chuan upa ho chu tlangwal ho ro rel pui tura ti in tuala chuan an chuk thaveka sapholal fapa nen chau chuan luka chuan omin oral chinga chuan TAITEA hi I ho hle ang mo nui vur chung chuan a han tia sapholal fapa chuan makti takaral chinga chu han thekin huat em po ka hre chuang ran lo phim khur tak chuan a han tia oral chinga chuan nui kur chung chuan keizong min hlau thong su khai thiana kan in siam don alom thil kan hril ruang che tin zoi deuh sup hian a han soya chuta kan ral to na himo kapa te unau zinga atlumber mei che fa ania lal na hi min chu pui reng na in kapu hian ke hi min hlan ta soka katan la nok sakin in khua aron loi don po khan tul ka tilova ma se kadang thei bik si lo nen chu wangin engtine morem karon ruwa thuna ka thu ilo ngai chang don nia ilo da bo thei chuan kan in thian that na po akhet zual nge yang loman thatok tak ka pe bok don senia ani hi mei chelama hian angal angreng viau maya I farnu te po hian an be chelem lo ni in ka hria chu churem changa I mang thiam tura ka ngai a han ti chuan sapholal fapa ngur thang liana po chu aphur thar kheramai ami huat em TAITEA tha chu achak sakhaya lo ni ve pok nen nui thu chung chuan e khai nang nen kan in thian that na tura ni zongin I thu ang chuan ka lo ti nge yang min ring miaro lo ti ve bokin an lom dun boka ral singa chuan tiro ka zu thum iwa khon dun te ang tin lalin chunga chuan an in zui lut tangala tuna chuan wang mun le sapho kholam po an kholam panin an liam zo to khomi puite po chuan zan ria chu an bar kham fel vek to voin lamzong ral nen an in nor boina sa an mang angin an thla bar bong nen tuma ramlama chuak po an om lova mithi an nei ve bok nen thim hlima tangin nula tlangwal te chu
mi thi in lama chuan an kal ngal zunga leng an chuak ma deuh chuan taite te po chuan kho chung ron dai lutin a chung te po chuan zan ri an lo bar kham to taite an in chunga ron dai lu chuan upa ho tu ma an lo la loi lo bok nen ral chinga le api le khuang hlei chu tabluma lo thu in are kheramai taite an in chunga ron lu chuan api chuan oi i lo thleng ta mo i rila tam to om mange lo ti hlutin a ip te pui chu alo lak thak sak thuaya in chunga ron lu ma in luka taite chuan asaku hon chu da in api po chuan engma a mulem lo taite chuan tam lem lo ve lo ti ve bavin cho bar ngal mai ro o khuang hlei chuan han ti in cho ei chu asiam sak ngal soka ngoi rengin ral chinga chuan lo thek suin kha engma po iron hon nange a lo ti hluka taite chuan hon te chiam lo tingota changin cho chu abar sui mola khuang hlei che vela among tam han soi kol vel te chuan khuang hlei che vel le among tam han soi kol vel te chuan ral chinga mit chu ala in a lo thek zui le vung thina hun rem chang zong ala om nge yang mole tiril ru in a chil chu alem le khul thina taite po chuan cho chu han bar zung in a kham thuaya kapu chu a tho kang pe na nge api en chung chuan a han ti sapa api chuan o aron tho chuak pe me uri lovani hi ma se azia vele mayang chu ti in alo chang ve thuaya taite chuan akut te asil fai zo tu chuan chempui nen pon lam chu apan le ngala api le khuang hlei po chuan zui chuak ve ngal zatin sakulian set mai an han mu chu api chu alom kher mai ti chul chung chuan taite bula chuan alo thu ve a upa ho po chu an ron loi lut ve ta sapa taite la in sala apo thang to bok nen ol sam tak chuan apo zo thuaya a mul lian ho zong chu api chuan khom vekin avanti zia em ve o saku po ka nei mang to hlei nem han tin taite chuan tab zon di tipa chuan a thian ngal mola sa te chu rep zui ngalin a ser po chu a hem zui ngal boka rei fe a hem nu chuan a min tha to bok nen taite chuan han da dai devin apu khum lama chuan a phei pui ta ngala api po chuan ron zui ve ngalin taite chuan kapu hei ei tum ram ro dam doi ni hi apu beng bula chuan han ti in apu po chuan tham tuak mai hian ole avalo mom vele ti in alo ban ve ngal zata chuta muang chang chuan han ein taite chuan khonge mi pa ma ni ina tom reng zong amoi lo ve ti in a chuak le ta ngala ni enge mo za chu saku sa chu apu chuan chome a ringin midangin an me pui lo boka arin ai takin aring rei phian mai chutia saku sa a han rin tak tlawa chuan apu po chu be sei ai ma in a tha chak hle maya api po alomin taite pula mu thein a tha ti mai turani nen tuna zong aron thu chuak pe le to ama ngei po chuan makati hial zok mai thi mai to tura a in ngai wang khan ral chinga hne na po lalna hlan chung kha ani renga chutia atupa taite an adam doi tur angai tu azara dam takaron tha chuak le theiani ti po chu a in hre chiangin apila chu alom berbera atanga hunte chu aliam ve zela tuna zong kumpo ve hial to in vasan lak alo hun don nai le tareng mai tu thuan an bar lai chuan ral chinga chuan kumin chu bu bal nei ve nge ya chak om bok ne ral ton nang tho ma wal ve ang cheo ke hian ka chak thin ve nen ka man ve to ngang si lo fani hi a han tia ma se api chuan ngoi te chu tianga ngai ran hlei nem kumbi tlem dewani lai khan na athiam nan ti in kan nei tir thina ma se tu na zong atur ran to love
phát thăng ngót bộ cắn ấy sen lâu khop không bị bùi tên ăn xuống cùng tin toa hạ thon ba cả hun thol anh ấy lâu phá đo na xin lâu ti về cover pu po chuan anh ấy khop mày thọ mà này giống ở trái mà sẽ khá api soi ăn khan tu na giống khua lệ tùy tên ngay sắc lệ chắc lâu lệ chum chia tế chom đol turin hun này ngay tổ bốc nè thà bé rì lâu phăng nghe lâu ti đâm về thua mà ral chi ngắt chuan chú tin cả thu in poisa lâu phăng mò trul cả ti chú nang ni hiền trul lâu in ti tua ra ni lâu phăng cả thu in pom thầy lâu phăng ni giống in du na in thầy ang tin tai tê chú amel arun reng maya tai tê chuan khampa chuan cả lâu in ngày tua don nia han ti về sapa nung lama tang chuan ral chi ngắt chuan thek zui phăng renga và san la cả lâu nai lệ to in kol ho khua po khoi lai nge thlo ma tan thang tin patling ho chu jing ni lum ai pa le chem ta pa chuan an ti nak thina an khua an lua le atang reng in arama thabok nen thlo ma la an nei fu thin le a bu le ba la an hausa in khowan duai deuh te la in pur chong nan an mang thin bok nen chu chuan mut bu le thuam lampo an nei thattir hle nge a an lalpa ral to na la mi tuang tak le a khua le tuite ngai sak mi alo ni bok nen khonuam tak ni in pem lut la chu an nei cham chi boka tu na meu zong kholian pa ngai tak an ni to ani an dang lam em na pakhat chu an lalpa lu ka chuan sapui tial ruan mai hi a bok vung thin maya chung chu mi khwal tan phei chuan thil mak le rap thlak tak atling hial zoka lal in maya po chuan an kal ngam ngai lova ma se an han khriat chen zongin an mak ti na le ro pui ti na nen an thlir tlok zel mai thin ani tuna zong lal fa pa te po an tlei ve tran to tai te nu pui te pa ni lain lal pa chu an duat thiamin an tilom thiam em mai pong nen chung konuam tak an ni ti po mitin chuan an mu thiam reng mai alo thei hil to te kan om takin kol hok lal pa hi ral ton ani in tai te ani tho bok ani tu khat chu tai te chuan kha lom pa tukin chu I tho nuam mo hei tuna meu zong patling tak zet kan lo ni ve ta reng mai ti ro kan wang lai te po angai om thin ta hle mai a han tia upatlang chuan nui huk pa chuan ani te tak mo tap chak bel nuam kan ti ta hle mai zong ani hi mo kan vun la amar tha to lo hle mai ne nui zong po in mit sir ar ke sung to mai lom lo ti ve in an nui dun hak reng mai an ti chu kal thui zelin tai te chung chang te chu an han soi kaya upatlang chuan ngoi te an khua wat lo le po ka chakin tai te hne na ngei po ka tiam tak khamo hei kumbi tam lam kan ni mai dona hun tha te hi nei har to bok ne wa san lang ma hian I wat lo te takang miang han tin ral to na chu angoi vunga niamole kan dam chen tur la riat ni su le kan in mule lowang ti po ngai tua pala olve rum takasin aku pa puan sui siam that mol pa chuan a han tia chu ti lai chuan nguri chuan nau pang ho chu leng te u khai ti pa chuan ral to na te churon enin niamole wajin chuak dai teu tlangwal in leng le thing phur pui tur te po kan zong ve du ania nui ar chung chuan a han tia chong pui po in afa te ber chorai pa chuan nie keipo min som ngun to te ania alo ti ve vara upatlang chuan nui hak pa chuan nie lo phur pui tak teu so in ui pa son chu tiang chu a he thei te ania o ram hnuai tang pon aron nal zelania lo ti ve in an nui tlang dar afiam thu mai ma ni se nguri le chong pui chuan pon lama tial pui om chu an va thlek dun zawa
upadang te an ron loi lu ve sap ta ka chuan thudanga pakain an thlawm thar the tur chung chang te chu an soi zui ta an han soi fel ta hnu chuan tai te chuan upabuk hei lompa nen hian sai khum kholam watlo kan lo ril ruk dewa kan thang chung in nangin ka ai lo o ta la lo the te po in lo kut ken mai niang chu tin an kal hun tur te chu an kham fel zui ta nga la kol hok lal pa ral to na chu tlangwal ho chuan zuan chakin kalvek mai chu an tuma ma se upa te chuan e khai chu tiang ani ngai lo ve khomuan tu an nia sarang le ral poron thleng thut then ni nen chua fai vek zong thil dik ani lo ve mi som vel huai ta la atok mayang an han ti chuan ral to na chuan e khai chu po chu atam ma zok lom ni vasan lak te po angai ma na ke ni la kan thang chin tur khiat lok ni hek su le a han tia ma se upa ho chuan mi som ai tlem em zong a chi nang mo kho khat lal ve meu zin te chu thui huai nei mang lo ni zong thil moi po vani su tin tlangwal som vel chu an ruat ta soka aman huai du big anei ran lawa wang chuan upa ho chuan a huai tur te chu an han ruat sak zunga chung ho chu huai in kol hok lal pa chu sai khum kholam pan chuan an chuak sui ta sai khum kal tur hian alo bera zan thum te meu chu khokar konga an thang ngei dona ma se kong engkim hresa an ni awang chuan kong laka an ma mo tur po chu an keng kim viau mai man mo u chuak lo chuan kal chuakin upatlang abak chu upadangin an zui ran lova tlangwal thazarual hlir huai an ni poka an kal tuangin trial pui po in wa chua ve chu achak ve bok ani ange nar thei ani bi khau lo mai zana po mi khwariak chi kan ni lo hi mo trial pui in min zui tlat bok sia ram hnuaya bu kan sual zel mai aniang chu tai te chuan ti in bu chu ram hnuaya chuan an sual mai zela chomela an phang lovin an tlangwal huai te zinga sala thei tak tak an lo om ve le zel bok ne sa hlir mai chu an la me nge a ni thum te meu an han thang ta ka chuan sai khum khua po chu an hnai ve to hle mai tun ma an tlangwal lai an kalna thin chuan an lung hlui chu a kai tho chiang hle mai le upatlang anen chuan an soi dun sap thina khang hun lai an din mun chiat zia le khotlang point an en hnuai an ni laia ral to na wanga mi chung en hial din muna adin theina te po hi upatlanga hian engtik lai ma in a theikil ngai lova eng anga chia that po tok se a thian pa ral to na hi phat san zong atum hau lovani thang liani nula thun lai le khatiang taka mel thra kha tun hnu thleng po hian ala mule lova angai tuana po alwa hle mai an tlangwal huai te po belem lo chuan an kalmop mopa kar konga an chol thin na te chu han enin thing se kung te chu a han thlek wanga nang zong kum tamaliam poin angai te in ilo la om reng zong ani hi mo keini ring mi te hi zong hayang tarin sak mel alo zur tran don tareng mai a han ti sapa upatlanga la chuan alo thurwal pui thiamin kan ring nun hi zong akum hlun lo te ani hi mo kan du wang reng la ni big lo chuan le upatlanga la chuan alo thurwal pui thiamin kan ring nun hi zong akum hlun te lo chu ani hi mo kan du wang reng la ni big lo chuan le ti te lompa ngai tua lo zong i ngai tua lo teang lunglam lama chemai dona lom a han ti chuan an pahni chuan han in en ren ronin an nui dun ta haka sai khum lalpa ral sing pui chuan soi thua male du thanga po chu upa rin lu to in an ni pahni la chuan nuaman ti in an se chal kal ngut zel to maya anila taka tlangwal lai lal upa ni thei zong in du pha lo chi rual ni nga lo chuan le tlangwal lai upa ni thei soi tur la an wang na roe
tlang wa lai upa ni thei soi tur la an wang hle mai sia tuna zong nula te poin an bor hut to nge yang le ma se chu ti ruale ro in upa dang te ro an thlep de uriawa tlangwala po mi beng war le hoi hai an ni an khe hau bok lo net an thu ko chang le kam liam ngai changin an lo dak fan ve mai zel chu ani sia thu ro lum le beng fa thu chak chuak om hek lo thu fa ha te an rik pui ve cham chi mai net ma se an lalpa in arwat miau mai sia le han hial ngot chi thu ro lum le beng fa thu chak chuak om hek lo thu fa ha te an rik pui ve cham chi maya ma se an lalpa in arwat miau mai sia le han hial ngot chi ni hek lo ril rukim hlel takin rowan rel zia mai song ani e tai te pu poin ral chinga han in vai vir velin athu po enga te chiam ngai lovin adu dan ada lal tuk zel mai boxia abe sei chu phadonin a heta hau lo mai ma se lal ni na hlan fel to tu na song anni nu pa po chu angai sak nep ran de uriau hian a ria tai te zo khian angai sakin tuna po adam doi tur angai tua sakachina a thave ta viau zong ania ral chinga lal ni na hlan lai khan hetiang hian tha ni sela lal ni na kha a hlan kher om si lo ti te chu angai tua wanga ma se pheng phe khuwa atlai zo to sia tui bo nu ru le ngai na om to hek lo chek tlak chungin a thlir liam ta fo mai zong ani tai te ram chuak chu alo la holawa zanria rel hun vel ti a chuan ko chua nau pang thing noi form ho chu man mo takaron tlan ho dor hlomin an thian te le midangan mu apiang hne na chuan i sakei lian deuh kan mu tin mi hril tam lo hlau chuan tlan zelin mani in lam chu an pan zela ko chua lung do a chuan lalpa ral to na chu thu in a ke bula chuan sapui lian set mai chu bok runin a in liak hlup renga abula chuan a thian pa tlanga chu chempuya engemaw soi pa chuan a thu ve boka midang hovero an mani hnai lu tuk lo dewa dai hlim lai chu in an thu far hloma chu nau pang thing noi form ho khan an mu alo ni kho chunga tlangwal om chun le nu le pa te po chuan nau pang ho thil soi chu oi ena en tur nge dot ni ang tin ko chua lam chu an ron kok le zau thina chu tiang wa san la khun thal khuwa chuan sapui ron nai ngot an ring chi a box si lo ma se nau pang ho la thabar takaron tlan ho an ni ve bok nen an ngai tuana chu ati boi hlom hle mai engemaw chen an han chol hnu chuan lalpa ral to na chuan khaile kan ha adam tlang to bokang chumo phei khai I vor le te ang u zanria rel te kan ti boi hlau dange thlen ma fu zo kang a han ti chuan kalan siam tan le ta kho chung chu dai lu thuain lalpa chuan ma ruaya a hnung chia chuan trial pui chu kalin upatlanga chuan tiang holin asuya a hnunga chuan tlangwal te chuan ron sui ve le in kho chung an han dai lut zet sok ko chua lam ron thlir deuh reng an ni hlom bok nen sai khum khomi pui te chuan an lo mu ma hlom hle mai chutia sapui lian zet an ron ui hruai vel mai le pasaltha rual ni om tak te chuan ati phok le chutia sapui lian zet mai an ron ui hruai vel mai le pasaltha rual ni om tak te chuan ati phok le hlom hle maya hei le chen hi an lo dam ve to sapui ne na kho sa ho hring mi tu ma hiat le muan la nei ngai hek lo ma se tu na lem hei an ron in zui tlar pat loi boxi khoi lam mi nge ni anga eng ang mi nge ni ang ti chu an hre chiang chak ngei mai ani ho chu lal in lampan chuan an kal zela khomi pui te la chuan sapui chu an hnai chak lo hlom bok nen mani luka lon kai thuain sum hun bang ong atang chuan an ron bi khiau hlom mai ni mi pui sa hok thom vel chu lal le upa ho beng po alo thleng thuaya tlang au pa chu tir chuak ngal thuain
lal in lampana mi khwal ron in zui le an kar che a sapui mei ko ngo varon kal zun zun mai chu tlang au pa chuan maktia meng pong zorin a thlek ngun ngang mai le chuta man mo emin lal in chunga chuan atlan lut zui le ngala tho cham dona athil mu chu han kam liam puin an ni ho po chuan maktia meng ko chung chuan tlang au pa chu an lo thlek ve chiam mai poka reilova raltona te chuan lal tual chu an thleng ta der mai chuta lal in lu ka chu ron ri thiap in lalpa in chung lama ron loi lu min rem ti sakem kol hok khomi te kan ni e ti thom chuan aron sui ngal sata sai khum lalpa ral chinga chuan kol hok khoming chu alo reve fo to na in eng ang khuange an nia an tan enge an ni ti reng a retolo han thode u huain lo loi lu ta po cheu alo ti bul de maka kongka lam chu an mel far hlom mai chuta kongka chuan upatlanga churon lang pa saperin anunga kol hok lalpa ral to na chuan ron suin anung lea trial pui chuan aron sui lut ve poka an tlang wal te ro pon lama lo omri turin antia chutia an thil hlau ber mai in chunga meu ron lut ta ruo mai chu makti le hlau bok si chuan upa ho chuan lalpa bul chu an tol nai hlom rang kher mai upa ho chuan lalpa chutia an thil hlau ber mai in chung mewa ron lut ta ruo mai chu makti le hlau bok si chuan upa ho chu lalpa bula chuan an tol khom rang kher mai le an mela hlau na in a khat ne an mang ang hle ani ti chiang taka hetu ral to na chuan e khai lau du su khai kan du lo zonga in omte ani ngot lo zongin eng tina ti lowang cheu a han ti ta ka chuan tri dai chung chuan an thu thavele ta sap hloma ral to na le upatlang ate pahni po mel hlek lo chuan sapui ringot mai chu an mel ran mai hloma aron be mai ngem ti chu an ngai tua berani ma se sapui chu ral to na kianga chuan bok ve main amei chu ati chengul ngul renga upa ho chuan an mani be tum nia an khiat tak lova chuan ral to na te pahni lam chu an thlek ve theita tai te pi le apu po tapkil lama chuan thun mun lo remin an ni po chuan sapui ngot chu an mel ve thowa wangin ral to na te chu tu tenge an ni ti lam reng an lo rebik lo ma se an ril ru muang le a han om tak china chuan ral to na te chu ron thlekin wai tai te kha ini em tham deuh tuak hian tai te pu chuan a han tia ral to na chuan o ni e min la thei hil lawani mo nui hak chuan alo ti ngal thuaya an thla po amuang ve ta deuh bok nen tai te pu chuan thei hil te nang le te hlol cheu chuan le eng thil nge poi pang te om ta em ni in lo lan ve te mial chu ni a han ti le a ral to na chuan om khan lem lo ve tai te ron tlo kan du de ve kan tia chu ti rualin nang ni po enge in chan chin hria ta khat ta ema wasan lang ma hun ol kan ron chu ani hi mo zin te po a har sa ve ta ani hi a han ti chuan upatlanga chuan ni e hei puzon te tlo chuak te ang ti in kan ron thok chuak ani hi mo nui chung chuan alo ti ve sata tai te pi le apu te po chuan ani te tak mo in dam tha alo mo chan chin la kan in hresom te viau lo bok nen han ti in ral chinga le upa ho chu an hoi hai ti ti deuh riau mai hloma chu tak chu upatlanga chuan nuama ti in mu no mati tlat amai peka chu ba ka an lo be sei danin tai te chuan lalna chan an ring kha ania ma se an mel khiat ngai haulo lal puan bat an han mu chuan makan ti in an mel deuh fo nge a chuta khonge tai te hi om upatlanga chuan nel om lem lo tak chuan a han tia ram lama a chuak ani pek khamo api chuan alo ti thuaya chu vele aral chinga chuan
thật sẽ thô bác tì bày này hek lâu lệ thô mà lạc bộ tum lâu vani khamo mi in an va tran suaw to kan in tir lo cham zong ani hi lung oi lo mel tak chuan a lo ti ve vata ral to na le upatlanga chuan an en chik dun kheramai zanria rela boi chuk reng khuang lei chu voi khat ma ala tong ve lova ral chinga nu pui tura chuan upatlanga te pani chuan an ngai ngota chutia an ti bor lai chuan luka chu ron ri thapin TAITEA aron lut hlol mai chu vele sapui chu tho thurin rang set hian TAITEA chu apan ngala api chu tre ngal tuarin midang ho po chu an tho kang uai hloma ama lalpa ral to na ngei po chu au chuak man tre pani upa ho phei chu an lo e dual maya ma serin lo takin sapui le TAITEA chu in nok velin an in buan ti ta hlau mai chu makti em chuan an thlir thup mai ni khuang lei poin aka hup chung chuan a lo thlek ve a an mit meng makti awanga pong hlot chu TAITEA chuan a thlek thadu haulo rei fe trial pui nen an in lom hnu chuan apa te lam chu ron hoi phein apa te pani mela han mu chu makati ve tre pani ron pan nai pa chuan kha kapa in ron sin ani mo ti pa in an bula chuan thun mun arem ve ta ngala upatlanga chuan ngainak mel taka adara lo ben thak pa chuan i lo lian to mange kati nui var chung chuan a han ti a chuta zet zong sai khum upa ho po chu an ron har chuak ve ta thang liani an lal fanu mel tha chung chuang in buana hlo chuak tu TAITEA ngei kha ani ti chungai tua chuakin sapui wang khan an ril rungai tuana afim hlei theilo ani beramai chuta o khai o TAITEA khamo ini huna liam ta dewani e kan hai chiang khera mai che tiluam chung chuan an ron chi bai tanak naka tun azong an hun liam to an kir le ani hot mai ral chinga chuan chu tiang tak chuan an mi khwal pa chu an lo mel riat hlomani mo ral to na pa lek lo ni chuan le ral to na chung changa khan a lo tong thui man tep kha ni a apoi chuang lo ve tiril ruin kha ral ton ipa te po an chol hal da nge ka zu thum ber kharon hlui to a han tia ma se pi ber chuan khonge ke man tin char lama bel chu zo lo waron choin TAITEA chuan alo pui vata an lal pa mi zia om ang chu upatlanga le ral to na chuan an man thiam vek ngal mai khai chu tiang ngai ran love kan nau te la tua la kan hnut chia boxi thlen in lam te kan pan ve phot lo zongin zan ria re la buai da nge lalpa ral to na chuan alo ti vata ma se TAITEA chuan ngoi te u kapa dang non tal han lem ve reng phot te u a han tia apu po chuan khai mun dang pan big lo ve a heta in ngatang chu mole ke ni min ron tlo na chu alo ti ve wat boka ma se lalpa ral to na chuan e khai min hra thiam te u kan nau te thlen na tur ngai tua sak thawan ngai sia kan ti boilu tu dang cheu han ti in upatlanga chuan alo tui ni ve zat boka an ri nak rek mai lal ina in nga an du lawa wang chuan thlen in zong tur chuan an chuak ta nge a trial pui ero mi ati buai an hlau deuh bok ne TAITEA bula chuan omin luka chuan abok vung maya la deuh hleka tang chuan nau pang ho chuan an thlir thup rek mai ani chu ngot po an chung te chuan an hlau puin an lo ko chen mai bok ne trial pui chu an buai pui na sangang mai an ni kho hi thlo malama an che ma deuh boka an om na tlanga sangin kong engkima chet lak ma angai ne khodang chen ma che thi an ti phung ve reng ni in tuna polo watin tam tak chu an riak to nge a chu wang chuan kho chunga tlangwal le patling la walai chin mu tur pon om meu lovani
lalpa ral to na le upatlang apo khretu an nga bok nen thlen in tur chu an hai cham lo hle mai an nau te ho po thlen na tur an ngai tua buai rei lem lo thang zai te na po chuan thleng tok omin an han in soi chua ta ka phei chuan an hlim hle maya anila taka thang zai po apa in ral chinga adu ti la chiang takin alang to chu wang chuan aril ru a buai thin hle ani TAITEA ero athin lung lua tu ani mai pia lama anun tum tama lo chan chua sak to mi hring te ngaya phei chuan thi to hiala ngai PIALRAL atang mewa ruai kir le tu ang hiala ni chu wang chuan phat san chi a po angai lo ma se nu le pa te thu ngai chang mi ani in aza thiam thin hle anu le apa han kalviau po chu a he ngang mai eng po ni se hun in herin ala herrem ve che kang chu mo ti chu ain nga na ani top mai ani trum tam tak upa soi thua ma te thian dun po ron leng to in pala yang chia chu ni lo ma se an lal pa tan thei top an ron chua vawle thlem ti tia an ti chang la tam thang zai po in tong han che dan tok thiam harati in lo tong po nar ngot la an lami khwalin no chu emo en dong emo lo hlo palta se khoi khuange an bel le ta kang mun nget reng nei lovin an wa kwal rengang ti chu a hlau thong lo thei bok si lo TAITEA la an lalpa in ati du da TAITEA la an lalpa in ati du da ti ti hial to ti mi tlang kamatangin adong ve zau bok thin sia an chung ko ril ru po abuai ve tak zetani heti la hian sapholal fa pangur thang lian ate po an tlang wal te nen an khua chu dai lut le to in lalpa le upa ho chu an thinarim hle maya an duangin an pasal tha te la che ta hek lo le ma se an wa ne siamin thilawa ruangin an ron ho ve le ram chu ania phubalak la an chakin an chia khua an lo ti ve ten ol sam taka an han ne mai te kha lung oi har an tingang mai ma se zan lama afapa in thupoi mo tak a han ril ruk ta ka chuan lalpa po chu anui le ta vuru vura kha pasal tha ruang rau na tak le theina sang tak nei mel tha le pian tha zet mai kha adu chuan amak pa asiam thei don nia in ria in ani lo vek le tha theina hun tha an nei nge ya ring boka chuti ani ta ka chuan engtin nge chuan laman siamanga kha tlang wal kha an khuwa an thlem lu theyang ti in angai tu na sangyang mai afa pangur thang lian po abang big lo achang le an u naw kara hem thak thei dan tur te chungai tu in tlang chang lo zok chu ti lung oya lam tang a siam ruk tur em ni ang ti te thleng chuan angai tua a lam tang a siam thei ani lo chuan tha mai chu thadonin a hreta hiala apa ne na ngai tua tan tha in a hreta a farnu te la in a mel that na kha an mu chiang in khatianga an chunga thil ati chung po khan alama mit mei voi taman len ti po a mu thel hau lova chu churem changa la in TAITEA tal o theina tura thang kam dan tur chu angai tua na sakher mai lalpa ral to na le upatlang a po chu an thlen ina chuan an ti sap sapa an mu danin TAITEA la an lal thar chuan amil lo hle ti po a mui mai le a kam chuak a khan an mu thiam ngal maya abula om to tura som chural to na chuan adu rum to mai ma se adin mun tur an han ngai tu in api le apu a sen te ta ta lo choi lian tu te kalsanero a hre hle chuan an ring ve thova kha an lalpa ral ching pu po kha an thlen in te kam liama khodang dai om thang liani nu trapa fa pa ti po chu an hre to nge a eng po ni se TAITEA chu chiang kuang taka komphot chu thaberin an heta angai dana zira soipui chi a an ngai ta devani chumi zan chuan ama TAITEA chu aron leng lut thuaya ral to na te po chuan zanri an bar kham ve chau nge a upatlanga chuan han chim budoi kwal masa in TAITEA chu
ipu thei lo nuwa he khuwa hian lal ni in I thut kan lo be sei via wasin kha in lal pa la kha I u ni omin kan lo hria a han ti chuan thing tua han chom that pa chuan tai te chu a han nui hak haka lal ni te zong a chak om lo e mai ke ka pe zong po vani su hetia zalen ni hi anuam ber zo kalom ti in a lo chang fel eta upatlanga po chuan a duang tak chuan a chim budoi thei ta hau lo mai chu ta ral to na chuan ni e I thu soi chu ani na chen chu ombok ma sela lu sei te nun phunga kan mo atlak chuan kan chak lo zong po ni sela kan tlan chetur ani don em ni nang po midang om lo na kara ipi le ipu te chom dol tu inia an ni la in nu le pat lukin an choi lian che a lalna zong chang oma moi ini ve tho chuan kangai a han ti ta ka chuan midang mid mei ven tura om ran lo boka tai te chuan ani na chen chu a om mana tho khat lai khan kapu te fa pa upa ber ro thanga tian lung lal pa chuan a fa pa chu kapi le kapu te chom dol tura ron tirin ani ral chinga so ania kapu po khan kalal na chom tu tur ini min ti fo na in chu ta china chuan chu tiang tong kam chu a thla ngai ta hau lova ma se kong le lam taka chuan kalom zok thina a mai ro chu ral chinga son lal na hi a chu in a chu a keila min musit so tariawa kapula in katha ziding ania sailo fir nga ti thula a chak chuak zau mai bok ne anila a risel na a thalo sot boxia kan khua sa phovin ron runin an chia khua min siama kan nula pathum ngot mayan mana tin an chan chua dan le chu ti hlana ral chinga lalatana an lo nem nge thu te chu akam thot ta veka ral to na le upatlanga chu an check tlak mai chu ta tai te chuan han soi chun zom le in ma se tu nu zela kapu chu ron tha chuak le in ral chinga la in kapu thu le hla enga tan ma angai lo bok ne lungzong adam zan lo thina ni sapholal fa pa nen po thiana in siamin an in ti thapian zuyan I himo a han ti chuan ral to na chuan an khuaron om mai tur le lalna po a chom nge yang ti in a han som fiama tai te chuan chu zong ka thil chak ber ani hial ome ma se ka sen te ta tanga min choi lian tu te hi an ladam ve teng sia han bo san dai chu dikin ka heri lafani ron fin hun cheu po ala om nge in karinga ma se tun tut ta chuan thil ti chi ni in karing chi lo devani a han ti po chu ral to na le upatlanga chuan dikan ti viau mai ole tikhan bung somriat le pasari na chu alo top le ta bung somriat le pariat na in kan chun zom le don nia